Khawvelah hian mihring kan tam a, chung zingah chuan sek phiar leh lian bakah chak leh tawrawt tak tak te an awm ve teuh mai a. An hmaah tu pawh ding sela hlau lo tur leh mipa ngai tana han tih buai ve ngawt chi loh tur te an ni hlawm bawk a. Tun tumah hian khawvela mi tawrawt tak tak tumahna an tih buai duh ngai loh tur te kan inho dawn a ni. Shifu Shi Yanming Shifu Shi Yanming hi kum 56 mi Shaolin monk niin Sumadin, China a mi a ni a. Han en mai chuan mi pawisawi lo hmel tak a ni a, mahsela phur thut a, ka hmuh hun hunah ka beng dawn tia han vo ve ngawt chi erawh a ni chiah lo. Ani hi 34th generation Shaolin warrior monk niin Shifu Shi hian Shaolin martial art kan tih ang hi a bel hneh tawh hle a, mi chak leh huai ber ber te pawh hneh thei tur kawp thiamna ani hian a kawl a, a che vel leh a kutthlak hrim hrim pawh hi a dikin a na tawk hle a ni. Shaolin Kung Fu hi a thiam em avang hian kum 1992 daih tawh khan USA-ah USA-a Shaolin Temple monk Tour hmasa ber nei tura sawm a ni a, ta tang chuan America ramah khuan a khawsa chhunzawm ta a ni. December 1994 khan New York khawpuiah khuan Shifu hian USA-a Shaolin Temple chu dinin tun thleng hian Shaolin Martial Arts hi helai hmunah hian ani hian a la zirtir a, zirlai tam tak ani hian lo nei tawhin milar tak tak te pawhin an lo pan tawh thin a ni. Kung Fu bakah hian hmanraw hman dan thlenga zirtirin MTV, BBC, History Channel, National Geography ah te leh film velah te pawh a ni hi vawi tam tak a lo inlan tawh a ni. Vito Pirbazari Fit ruk leh inchi nga a sang sek phiar khat tlat niin Vito Pirbazari hi German professional bodybuilder leh fitness instructor a ni a, mi tam tak hi chu second hnih khat leka min finish nghal thei tur khawpa thahrui ngah a ni a. Gym leh a taksa leh thahrui a tih chak loh chang hian Vito-a hi Hollywood movie velah te pawh a lo inlan ve tawh thin a, movie hrang hrangah te pawh ani hi inlan tawhin Netflix series Dog of Berlin tihah te Tet Out bakah Woodcutter tih 2019 tih chhuah te khan ani hi a lo inlan tawh a ni. He thlalak lar tak a nghawnga ekelem tatu awmna lo lang thin pawh hi amah Vito-a hi a ni a, han en reng reng pawh hian police te tan pawh hian tih buai chak awm lo tak a ni dawn tih chu a chiang sa reng a. A pian leh a taksa lenna hian a ti nel awm lo viau tih lohah chuan amah hi pafel leh polite tak erawh a ni thung. Awle, a dawt leia kan kal leh hmain challenge ho te. He video hi lo like la, chuan channel kha lo subscribe bawk la, tichuan kum sawm chhungin vanneihna mak takin a um zui tawh mai ang che. Han ti chhin mah teh, a tak tak a nia. Giga Uguru, Real life ninja inti ngam ngat niin London khawpuia khawsa Giga Uguru hian thiam thil a ngah bakah a pian hrim hrim pawh hi a inkhai thli tha hle a. Kumlimi chauh a nih laiin a nu leh pa te hian taekwondo zir turin an ti a, chu chuan a nun pum a nghawng dan tur erawh an ngaihtuah thleng pa kher awm lo e. Taekwondo bakah hian kum sawm mi a niin Thai boxing a nih hian a zir ber leh bawk a, tichuan a thiamna te chu a nih hian a tipung chho ta zel a ni. Krav Maga te leh Karate lamah te thuk taka training nei bawkin acrobatic leh parkour lam thlengin a nih hian a thei a, heng zawng zawng a nih avang hian a insual dan hrim hrimah pawh nasa takin hma a sawn phah a, rang tak taka che sawnin a duh leh tumna taka a tumpui a khawih fuh thei thin a, a ban leh a ke te rang tak taka hmang thiamin intihbuai ni khua vela kan hmachhawn tur aia kan lama tang ngei tura kan duh tur ang chi kha a ni. Hatsumi Masaki Ninjutsu tih hi ka lo hmel hriat tawh ngai ang le, ninja lampang a ni duh hmel kan lo ti a nih chuan kan ring dik tawh khat hle a. Ninjutsu hi martial art Japan ram atanga lo intan niin kum sangkhat za bawr vela Kamakura hun lai atang tawh a miten an lo chin than kha a ni a. Hatsumi Masaki hi khawvela ninja master lar ber pawl a ni a, ninjutsu master la dam awm chhun a ni bawk. Kum sawmkaw mi bawr vel a nih tawh avang hian putar chak lo tak tura dah ngawt chi erawh a la ni chiah lo a, mihring nung lai hi chu awlsam takin a la tuk zal zung zung thei a ni. Khawvela martial artist tam tak te hi martial arts khawmpui lian Bujinkan Martial Arts Dogo an tih hunah hian Tokyo hmunah an inhmukhawm thin a. Helai huna mitena an kal chhan thin ber pakhat chu Hatsumi Masaki a hnuaia training na hun tha an nei thei wang ani a. Ninjutsu leh martial arts dangte atangin ani hian a thiamna fawm khawmin kum tam tak thiamna leh tawn hriat te nen martial artist khawvelah chuan ani hi mitena an ngaihsan rawn ber pawl ani a. Kan sawi tawh ang khan ninjutsu master ladam awm chhun ani bawk. Vladimir Putin. Kung Fu master chu ni ve chiah lo mahsela Putin a hi minaran mai mai erawh ani bik hauh lo a. Kan hriat angin Putin a hi khawvela ram thil ti thei ber pawla an hruaitu ani a. Bakah thian te leh hruihhruai chak tak tak ani hian a nei bawk a. Ani hian a tuina leh a duh zawngah chuan tuma dan theih loh ani a. A nuam tih zawng a lamah chuan ani hi a kal hmiah mai zel a. Chumi ani bawk awang chuan Forbes phei chuan khawvela mi thil ti thei ber ani hi an thlang hial ani. Chung zawng zawng chu tun tuma amah kan rawn tarlana chhan hi ani chiah lo deuh a. Hemi bakah hian Putin a hi taekwondo lama 9 degree black belt ngat ani a. Khawvela martial artist lar ber pawl Chuck Norris pawh kha 8 degree black belt chauh niin Putin a hnuai a awm tihna ani chu. Taekwondo bakah hian Putin a hi judo lamah pawh hian a tui hle a, thiam pawh a thiam hle bawk ani. J.D. Anderson. Hepa hi J.D. Anderson niin a hming lemah hian Iceman tih te ani a. Hepa hian vur tlang engemaw zat chu suke in world record ani hian a lo siam tawh a. Helmet leh engmah invenna pawh tel lo a a sut niin mihring bang su khawl ani ber a. A sut nih palh phei chu thil hlauhawm tak tur ani. J.D. a hi vawi ruk lai world record holder a lo ni tawh a. Trick chi hrang hrang dangdai tak tak ani hian a lo ti tawh thin a. Frying pan te a kutin a lo hrual mum a. Baseball bat te pawh hi a ulh tliak vel mai mai thin a. A ha hian license plate te pawh a lo thet leh mai thin bawk ani. Hepa hi TV velah te pawh vawi tam tak a lo inlan tawh thin a. Ani hian show chi hrang hrang te buatsaihin American Got Talent bakah Guinness World Record velah te pawh a lo inlan fo tawh thin ani. Martins Licis. Hepa hi chuan vur te a su ve lem lo a. A ha in license plate te pawh a keih bung ve lem lo a. Nimahsela ani hi khawvela pachak ber ni lai ani ve thung a. Ani hi official a World Strongest Man ani a. Fit ruk leh inchi thum vela lian niin kg za sawmnga vela rit ani bawk a. Innek a chak tawkhat ang tih chu a rin theih mai awm e. Latvia hmuna tleirawl ani laia lungchawi tura an tih atangin a intan a. Kum sawmhnih mi a tlin chuan strongman ni turin a inzir chho ta tang tang a. Tichuan khawvela mihring chak ber pawl an chhunzawm ta ani. Ani hian thlawh theihna te pawh a hnu kal mai zel a. Kg 270 vela rit te pawh hi squat nan a hmang thei ani. NFL star lian tak Rob Gronkowski te pawh kha ani hian a lo squat pui zak zak tawh ani. Bear Grylls. Hepa hi chu kan hmel hriat tlangin a rin awm a. Man versus Wild vela a chet tlat dan te kan lo hmu tawhin a rin awm hlawm a. A hma a a hmuh apiang chu thil nung tawh phawt ani hian a ei mai zel a. Camel ril te sai zun rul khawmual kai kuang leh thil nung dang tam tak a hretu te in ni zawkin a rin awm. Hemi bakah hian dam khaw chhuak turin a awmna hmun leh hman rua a nei ang ang te ani hian a hmang thiam hle bawk a. Mahsela chung zawng zawng chu tun tuma kan rawn tarlan chhan ber hi ani lo a. Ani hi karate ah certified black belt ngat niin thiam pawh ani hian a thiam fu a. Mihring leh ramsa laka inven dan pawh ani hian a thiam viau ani. North Atlantic Ocean hi ani hian long meter 11 a thui hmangin a lo inkar kai tawh a. A hnung zang na taka a tih hliam hnu thla 18 ka Mount Everest a lawn chhuak leh thei bawk ani. Vidut Jamwal. Martial artist thiam leh bon turu tak mahsela a chanchin kan hriat lar lutuk loh tur deuh chu hepa Vidut Jamwal a hi ani awm e. Ani hi khawvela insual thiam ber pawl niin World Most Elite a pawh top 10 a an lo thlang fo tawh thin a. India rama piang niin ani hian insual dan chi khat Kayu Payathi an tih atanga inzir chhuak ani a. Tunah chuan live action show tam tak ani hian kalpui thinin ram hrang hrang 25 zeta ani hian a lo kalpui tawh a. A thiamna leh theihna hi mipui hmuah ani hian a pho lang fo thin ani. Aw le kha kha tun tuma kan hlauh theih te an ni a, entute chungah lawmthu ka sawi e.